Chipei leh vek ule tunah hian dar hnih leh minute 40 a ni a hei Durtlang Kohhran Kumthar ruai theh rawn tih lan leh rawn tum dawn a ni a tunah hian biakin garage ah Fatuna hmunpui ah kan awm a helamah hian alu department parema te Pu Amawli te Pu Eddie-a alu an kang hnem tawh khawp mai counter lamah an sem chho nual tawh bawkin a rinawm a helamah hian helamah hian eng eng khawi hi nangni hian umm a tui dawn aw lal zai thiam tui lam alu lam pang pawh an ready viau tawh a e puri te pawh an hah tawh ang gas an pu bawk best enge hei hi Broccoli an tui plaster. Aw tui dawn lutuk umm a buaipui tute pawh an hmel tha khawp mai umm kim kimi aw umm hai emaw in chu dan i tlak ka duh maw gym kal leh kal lo kha thu hrang deuh hlek lo tiang chi khan aw helam hei gym kal chu maw hei a tak takin an thawk a hei gym kal lo chuan thu mai mai a nih hi umm in fel e chuan hei hi counter lama supply tur a nih hmel a an supply chho nual tawhin a rinawm bawk a thleng ania kutah khuan thleng sil tur an lo thu a helam hi kan lut phawt ang helamah hian puan tu te an awm a an ni hi arsa. Arsa leh sangha e ke pali sa ei thei lo um e aw pumanga bawng sa ani chu bawng tawp mai aw he lamah hian eh ka rawn la kual ang he lamah hian thleng sil department an awm a sil turin nei tawh em la nei chiah lo mi um ngai hahdam deuhin nilum ai pah a zia e eh ani hi. Mi fel tak tak vek an ni an ni hi maw kum kum thar lama hma bak nei te pawh niin ka hria aw Durtlang professional vlogger aw e la pending deuh mi i harh chiang maw hei hetah hi chuanin a bel lian chi sil tur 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 a rawn lian diam bel lian kan la nei lo sil tur maw um tha e aw helam hi Numarini te Aupui te an awm a tlam hi bai a mi bai in charge lampang a ni e Pu Ramawia hovin e thlamuan thlak hle mai an pavalai lam hruaitu ten bai an han siam chu tui lo thei lo vang chuan a piah lamah sawn vawksa niin ka hria helam hi umm e vawksa tui dawn var sarh mai an chat pawh a rem e a nalh e hei hi a chiar lam suah chiar a ni a hei pawh vawksa a ni a helamah hian hei hi bawngsa tawh a van tui dawn em a rawng pawh a nalh thlap thlap e umm. Pu Fak enge tah hian awm a tuipui sachek a tuipui maw eee a van tui dawn em ril tram nghal rum rum mai lo awm tawh lo in chau tawh em umm eee tah hian muana te an chau dawn eng a thla te an lo la hahdam deuhin aw lo thu hahdam ro he lamah hian damlo te damlo te. Helai hmuna rawi theh thei lo te eitur an lo pack char char tawh a aw lawma pawh aw vawksa a lo pack a kuma chuan eng nge pack ve vawksa tho hei a chhin aw eh a packing kha a lo chhin char char aw an va indaih em aw tha hle mai eh umami te pawh. Hei saw chiar aw ute tei nen an lo pack char char zan ei tur lo pack ru aw zan a ei tur aw sha kha sha. Chuan hetah hian kan hotu deuh nih hmel miss sawi hi a lo ziak fel a umm miss eh Christmas ah khanin engzat vel nge an sem chhuang rawn la a hriat thei em? Zathum 35 velin damlo eitur an la chhuak a ni chu Christmas khan kumin hi min lo chhinchhiah sak leh na tawh kum thar hi nakinah a tawp lamah ka rawn kal leh ang. Bawngsa 330 hei eng awmzia hei Christmas Christmas aw a tha a chiang e record nei tha khawp mai Kumar reng mai eng ei chan chawhtawlh ruak ringawt a lo awm a tah hian eng nge e aw umm counter ah lu chho vek tawng tawh dang chu aw lu chho vek tawh umm helam hi kan ruai committee te inhlahna ber a nia helai atang hian engkim information an pe a an ni kaihhruaina hian counter leh eh counter hrang hrang leh ruai lam ten khi lamah eh an kil a ni tikhan biakinn chung lam biakinn lampang hall chung lampang te kan lut chho ve leh dawn a hei thalai ten counter a mi tur an mahni counter a mi tur sa sawhchiar tih ang te kha item ho an an thiar chho a khi lamah hian kan lut chho ve tan dawn a ni aw lut chho nghal ang tunah hian e zawlte a chau tawh em aw helai hi counter hi kum upa lam awmna tur niin ka hria. Helai hian aw hei hi salad aw salad lampang birthday boy kha a awm a happy birthday happy aw to you aw a birthday pawlin hmarcha fian khat ang ang ti lawk ang birthday a nuam e helai counter hi tlem atangin en phei lawk ang rawn tui hmel ve aw tui dawn tuk tui dawn tuk tui dawn tuk umm tui dawn ahh please tih se lai nia in counter hi chu kum upa kum upa pual aw kum upa ho ina tur kha nia helai. A bul primary department inkawm lah hian kum upa lamin an ei dawn a hei a then chu an lo thu lawk tawh a dar thumah tawngtaina hun an hmang ang a kan remchan dan a zirin helai pawh hi kan lut thla leh dawn a ni. Dar tih leh chanve atang khan ahh a hmuna che tur senior department leh UFC te rawh ten an lo ei hma a chaw ei har em an la hma sia. Har lem lo maw? Umm in chawhmeh kan ti lang lawk ang. In van dawh tlem em em. Engati nge in thiante hi an la ei lo nge an indawh mek? An la indawh. Eh saw lai mi saw ni maw? Umm kan va lut phei sin ang. Ani kha nakina mipui in an ei hun a ningnawi te lo khawm a thleng te lo. Sila silna tura lo dah tu tur te an ni a chuvang chuan an ei hma a Puma Road ah pawh aw an buai khawp mai chhang chhe hle mai ah vawiin chu hei senior department UFC lampang maw an chaw dawh hi kan la chin ang an ei tui dawn em aw. Vivi te ngai an lo awm leh ta hei hi dal a tuipui sachek umm tui dawn mange aw e ktp documentation lam pawn hei an lo la char char bawk a kan in dal lo tur a ngai ang hei hi tah hianin umm e dawr teuh teuh ro aw zai thiam te ni kha insum reng reng suh. Ei teuh ro nakin a inhah leh dawn si a. Hmm kan KTP hruaitu te pawh lo an buai ngar ngar e hnung lamah pawh hming hlui eng eng lo khawih hi. Hei vegetarian. Aw. A tui khawp mai. Aw tui dawn. An ni hi runner tur a ni em? Runner runner tur a mi an nih? Runner aw in fit thawk khat em? Fitness a tha maw? Umm hetah hian duh tei te ka hriat biak e te tuma hruai tei te an awm a UFC senior hian saw lamah sawn an ei mek bawk a an sawi tawng khan an ni hi. Nakina mipuiin a kan ei huna che tur te a buai ber ber tur te ania lo ei hma anih hi an fel khawp mai hei biakin extension ah an ei bawk a tikhan dar thumah Reverend Lalhnuna'n helai kan ruai ṭheh tur hi tawngtaina in a hlan ang a chuan kohhran miten dar tumah kan ei chhunzawm dawn a ni. Tunah hian Kohhran Lengkhawm a rawn bang a, hei Kohhran Lengkhawmah hian kum upa lam Kohhran tana mi hlu tak tak te an kal khawm a nih hi. Hmm an hlu a ni an ni hi Kohhran tan khawtlang tan pawh a ni ang chu an mi hlu te aw kan mi hlu te an ni. Ktp Durtlang Branch documentation lam pawh an chet dan tur angin an che mawp mawp tawh a in ha tawh em engtin nge hun in hman dan tur tlangpui ti mai ang engtin nge pawh an a kawm tlak deuh kan thliar anga kan kawm kual ang kawm tlak deuh thliar a kawm tu tur hi AC aw AC mi fel takin a group niangin kan awm dawn a maw aw pakhat kha a kal kual anga pakhat hi kohhran upa ang chi deuh kha kha tlema formal tur deuh kha a hmuhnawm dawn tin a hlu dawn nakin zelah pawh in let tur a hlu dawn a tha dawn khawp mai hei vawiin chu drone aw drone kan rawn hmang tel dawn a keini vlog pawn zo drone a nau tang drone a piton ah hianin hei eee hmuh theih loh aw hmuh theih e umm tun tum vlog chu drone nen a rawn ti lang thei ve tawh dawn a ni a rawn kal khawm tan a. Ruaitheh tan hmain kan ei leh in tur te, kan ruai te Pathian hnena min hman hlana tawngtai turin Reverend Lalhluna hun a rawn hmang dawn a, tun atanga rei lo te minute nga velah hian kan tan thei turah an inngai a, mipui te pawh dawh An thei intlar takin nasa tawh khawp mai, nakinah kan kal kual tak tak ang, hunserh hi helaiah hianin lak phawt kan duh si a. Supervisor. Biakin hmar lam gate lam atang a rawn kal te chu hei an tawt tawh khawp mai a biakin tual pawh a khat ti tih mai a hei an tam tawh khawp mai. Biakin chhim lam atang a rawn kal erawh an la thaw deuh hlek a tunah hian Reverend Lalhnuna'n hun serh a hmang dawn a. A kum thar te, Christmas te ropui takin a lo lawm tawh thin a. Kan naupang lai chuan vengah kan inthen a, mel nga kan ti a, kawn veng kan ti a, mial mual veng mel ruh kan ti bawk a. Chutah chuan ruaite kan hreh thin a. A chang chuan in chaw chhun rawn la tawh ru. Ruai ṭhe hun tawh e tiin a rawn tlang au a, tichuan in tinin an chaw chhungte an rawn phur khawm ṭhin a, chhung chhungte kan kil ṭhin a ni. Keimahni te Pathian hnenah inkawl tir ila i lo ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, kan Pa duh tak van a mi, nangin i mite hmanlai aṭang tawhin min kaihruai a, kan Lalpa Isua Krista khawvel chhandam tura a lo pianna lawmin Krismas ruai te kan kil ṭhin a, chutiang bawkin kum a lo thar a, kum thar ruai te Kohhran mipui ten hlim takin kan kil ṭhin a ni. Tichuan hei kum 25. a lo ral ta a. Tunah hian 2026 kum bulah nangin dam takin min hruai thleng a, he hun lawmawm tak min hruai thlen avang hian lawmthu kan hrilh a che. Lalpa he hun lawmawm takah hian nakum lamah te tuna awm zawng zawng te kan kim leh angem tih pawh kan sawi thei lo. Chuvangin vawiinah hian hlim takin he kum thar ruai hi kil ila, tin kan taksa leh thlarau tan pawh malsawmnaah khawngaih takin chantir ang che. Chung chu min chhandamtu Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Awle, tunah chuan kan ruai te lo kil chan tawh u le. Umm, Reverend Lalhnun an tawngtaina in an ruai te min hlan sak tawh a, tihian An rawn dawh nghal mawp bawk dawn a ni. Eee kim kim i ruat i te ka bul tan tu te aw thleng sil tur aw an fel a nia an ni hi. Nakinah an sil tak tak leh tak tak lo thleng silna kan chhuk thla leh ang an lo awm leh si lo vaih. Umm e dawr teuh rawh aw bawihte aw ei teuh ru aw sawk teuh ro. Tihian counter lamah kan round ang hei counter one two three hi a awm lem lo tawh aw hmun nga a awm a counter hi panga tian pakhatah hian lehlam lehlam a dawh theih vekin a awm a counter sawm ang a nih chu tichuan chuan chhiar mai ang aw chuan kan round lawk ang. Hemi kan biakin hnuai Gospel Centenary Hall ah hian sai thei lo te tan counter a awm a, vegetarian counter kan tih mai kha. A awm a tin, ke pali sa ei thei lo, sa ar sa leh sangha ei duh ei duh te tan Gospel Centenary Hall kawtah hian Tah hian biakin chhuah lam pang counter ah pan mai dawn nia, a bak kala ah chuan thei tui lam an lo awm leh ta, a tui nge tui lo, tui ang, kan va la confi lo ve, in la tem chin lo mi, in van fair ve a, in fair hle mai a, nikinah ka rawn tem ang aw in phal em? Umm helai counter hi kan en chhin ang. Eu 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 kan van hma ve kan van hma ve. Counter duty lampang hi chuan la ei bik lo tawh. Hei in charge leader counter leader Chamuela ania tlama hi chuan sachek leh bai leh bawng rawh kal aw rama te helai hianin nakinah kan kal nawn leh hman ang em ka hrelo a hei biakin extension tah hian eina remchang tak a awm a tah hian hei mi tam tak tan a ei thei dawn a ni helai hmunah hian. Tihian Centenary Hall lamah khuan sa ei lo lam kha an awm bawk a. E in ri tram tem em em lo aw mahse ei teuh tur aw um Centenary Hall lamah hian sa ei lo tam khat a awm a kan in zep thla leh zeuh zeuh dawn a ni aw lang ang bye bye ro le ri tram tem hei sa ei lo na in kal dawn a eng nge nei dawn Sangha aw ke pali sa ei thei lo tan tih kha a ni a he lamah chuan kan chhuk thla chin ang. Helam counter hi. Umm. Tlemain eng nge hei hi sa tel lo a ni em? Umm an rawn intlar thla hnem khawp mai helai in la rawn rush dawn chuan tlam hi tlamah hian eng nge khah sangha leh arsa aw sangha leh arsa. Duty te pawh an rinawm thei thaw hle mai a umm mahse in va ranna tur a va hla deuh bik a in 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 ha deuh dawn niin ka hria aw bikin hmar lam gate atang rawn kal hi an la awm nual dawn tho a bikin tual ah te chuan an tam ngang mai a helam atang rawn kal hi an khat chho hmur tawh mai umm he ka thiante pahnih an ni hi thian rinawm pahnih thian dik tak chuan niam ka hrelo a mahse thiante an ni ve hrim hrim umm chaw kan eikhawm tumna hi rei tawh mahse A kum a kum kan tum tawh a kan la eikhawm thei lo chu a ni e an mahni hian rush lutuk a an lak lutuk a program an nghal tawh a ka thu rawlpui thei lo. Tunah hian biakin tual ah kan awm leh tawh a biakin tual counter ah an tam khawp mai helam pang pawh. Emsawka hall lam khi kan la lut chho leh lo a luh chho leh kan tum dawn a ni Sentei tuipui tawh rawh tui dawn na nei hi bai leh dal bai leh dal hei hi sachek umm hei chu. Ka rawn hawp ruang aw. Hemi biakin hnung lam biakin extension hnungah sawn kut silna a awm bawk a tin eh. Tunah hian Msuka Hall Auditorium kawt atangin biakin kawt vel kan thlir ho leh mek a vawiin chu ka nuam lo lutuk a hritlang khawsik nen. Ka che tha hlei thei lo a ni e. Chuan biakin extension chu an thu thup tawh a tlak tlak lamah pawh a chhuah lam hei tlak hei tlak lam a ni a a chhuah lam kawtah pawh ahh extension ah pawh an khat deuh tawn a rinawm ka tal hlei thei lo ka che hlei thei lo a ni e vawiin chu a hmuhnawm lutuk loh maithei e. Kohhran hmeichhe hruaitute lampang pawh hei an ei aw ei teuh lo aw. Diet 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 umm ei teuh lo. In van hah tawh hmel ve pui pui te chu in chau tawh ami in thu in thu a. In melh ngai melh tlawk tlawk tawh mai a. Hei counter a awm a a piah sawn a awm bawk a a piah saw eng nge an an ve aw ni hi a in chau tawh em Zuali te Chau lo ve umm hahdam deuh in aw in lo chau lutuk a he lamah hian a awm bawk a umm a hnung lam atangin en ve daih a nge hetah hian chuan te hriat te lo chhiar leh tawhin ka hria le report le. Helai counter a dawh chin. Sawmsarih. Nga khat total. Second sawmin nei ten. Oh, za 21. In helai an dawh tawh ni. Report an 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 record tha bawk a. Counter dang hi kan zawt lem lo nang ni counter hi chu kan rawn zawt zel cheu. Mathematics a insang tih kan hria maw nang ni chu. Tin hall chhungah kan lut anga. Enge hall chhung dinhmun Hall ah eh gallery ah pawh an awm nual a an la tam lutuk lo a. Chaw ei dawn a then selfie phawt te an ngai a umm he in inher ang e aw selfie na lamah te khan hei doctor ka pu ka pu te a ani aw la hma deuh. Ktp documentation lampang pawh an la mawlh mawlh a uluk khawp mai hmuh nawm khawp ang hei ktp Durtlang branch ah youtube channel ah khanin an ni hian a rawn ti chhuak dawn a ni an khat ti tih e Msuka hall a hnuai chu gallery khi la thawl deuh hlek a amaherawh chu rawn chho hi an la tam em mai a. An khat vek ang. Hei an la tam khawp mai chaw rawn dawh hi hall chhunga lut tur an la tam khawp mai. Tikhan helamah hian. Helam senior department duty te hi ning nawiin ngah tawh em? La tam lutuk lo ni maw tlai chu tawh umm helai hian eng nge ning nawi tho mi te chu ala fai tha fan mai umm e gallery bik aw helamah hian. Rawn in dawh tur chu rawn dawh tur rawn in tlar hi lawm em aw e rawn la kal chu lawm nual mai kho a Christmas ai chuan kan tlem deuh em aw tih theihin kan hre deuh a mara chu nakinah a zat a hriat theih tur a ngai ila. Tunah hian primary department inkhawmna ah hei kum upa lam eina han kan lut leh tawh a ni ho hi an hlu em a a bik takin tih lan kim kan tum dawn a ni umm e ei teuh ro aw umm duh belh den nei em nei rih lo maw umm lo ei teuh ro. He pawh kawng an arsa lo supply char char bawk a an puar viau tur a ngai ang umm he nuzuali te pawh nulali te ei teuh ro aw aw in lamah an ei an ni chuan aw nu bik hi aw a ruh khel lawng lawng mai umm khel zal thak rawh aw tikhan hei he dang an la dah belh bawk an va han duat em aw ei teuh ro umm chawhmeh puarin puar mai ro aw hian chaw puar lovin umm an hmuhnawm hle mai. An hmuhnawm a ni an hmuhnawm an hlu bawk si a umm. A chep lutuk a duhthusam in a lak theih loh a vir leh thut te a ngai thin a kan lu hei lo ang chu maw aw tih zawng kha helai hun chu ni rih rawh se. Counter hi counter duty te pawh an inawm ṭheh ṭhuah e an nalh hlawm ngang mai umm aw kum upa ina ani hian a dawh hnem ber ang e ṭeuh rawh aw bawiha umm bawiha dawh tlem ve ti belh leh la chaw kha e aw e ṭeuh rawh aw. Tunah hian biakin chhuah lam extension ah kan awm leh tawh a hei an khat tha khawp mai helai pawh tlar hma hi la awl a. Helam hi tlemin lo la thawl deuh bawk a nih hi. Abigail-i te in chau tawh em? Chau lo maw? Helamah hian Ningnawi hi senior department te hian lo khawm a. Umm tlai kut silna a awm bawk a Christmas khan kan rawn sawi tawh a biakin hmun hma kan nei tha a Durtlang kohhran hi kan van neihna a rawn ti tawh a Christmas khan kan rawn sawi tawh a helam ah hian engemaw zat an awm bawk a. Helaiah hianin hei hi satel lo counter vel kha a ni a hei he lam atangin rawn la dawh hi rawn la awm chho nual a bikin hmar lam gate ah atang hian rawn kal an tam a nih hi. Chhim lam gate chu a clear ti tih tawh a eee pi pawh e teuh rawh aw hei an la awm nual mai he lampang hi chu he kan ktp hruai tu hlui central ktp thlenga kan hruai tu lo ni tawh pu chhun awm a pawh eee a va tlem ve rin aiin. Kan in veng deuh ni maw? Ti teuh chu maw a chuan in a buai thlak. Hei teuh ro. Um e pu rang mawi te pawh ei teuh ru aw. Um e hei hi in tho chen lo kal a ni maw nangni chhung chu in la pending hle mai a tho chen lo kal ni maw. Helam hi chu tlemin an thawl deuh a ni. Hetah hian KTP Durtlang branch ten kum tin an tih dan ruaitheh ni ah hian group OB tur te group member tur te an tar a kan KTP ve lai pawn kum thar kan nghah lel chhan pakhat kha nia khawi group ah nge kan awm dawn tih kha kan in zawng sap sap thin a lunglen tlak hle mai tunah chuan khang kha kan ngai ve tawh lo va kan lo kal kan ve tawh a ni umm helam hi hetah hian step te ahh upcoming program a awm dawn lo hian tih deuh a awm a awm dawn lo maw chiang aii aww kan zawhna i man lo der lui i man lo lui der deuh in ka hria a ania sawi thawm ka hre tlat mai se nia la ti lang la sawi rih lo ang aw e uasa um te pawh ka lawm. Uasangi te pawh ei teuh ro um he puriki te kima kan footballer Durtlang tih hming tha tu puriki a diet aw diet diet tawngpawng ei loh tur. Umm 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 min rawn vlog pui lo a enkawl a ei teuh rawh aw hei biakin extension ah pawh kan khat tha khawp mai ka lut phei ngawt a chhuah leh har dawn hle mai a pawn reng an chhuak a hnung lam reng an chhuak daih ang e. Biakin tlak tlak lam biakin tlak lam extension atangin kan chhuak a hei a pawnah hei tuna kan luhna kha kan awmna kha a ni a hei pawn lamah pawn lo la awm nual mai a. Ni lam hi ning nawi in ngah tawh em? Aw hei hi in hawn anga in insem dawn tawh Kawl an a hei a. Aw kumin chhung chu tla mai ang ah tawh ni chuan umm in fel thin e. E khai la ri mur mur mai he lampang chu thawm pawh a la tha e umm. E theitui department lam pawn va buai ve. Aw. E ka pu pawh in ei pawr maw? Um. Um. Hei hun awl pawh in nei hman lo anga in hah tawh em? In an fit ve aw. Hei an rawn kal zel mai an thi char char a an kawng a kham tawng ka ring position hi rem chiah si lova an fel khawp mai. Tunah hian M Suka Hall hnuaiah khan kan awm leh tawh a helaiah hian mi engemaw zat in an ei a hei hi thlir kual leh lawk ila. Helaiah hian senior department lampang khan a awm leh tawh a Ningnawi Ningnawi in ngah tawh em nang ni eh awm ve nual tawh a ni maw umm a thlang lam khawthlirna lamah han lut thla chin ila eh helam pawh eh lo ei nual mai helamah pawh. Umm gym kal tan chuan tangpawng ei vak loh kha tha a insum a ngai umm. A tui kan ti hle mai a hei fatu te thil siam tur A tui maw? A tui tak a ni. Ni kan lem tel lo chauh tak takin a. Umm pu ti bel leng aw. Ka va ko dawn mi hei pawh i kham der ami kha punga hmanhmawh lovin aw mawng changin ai la hma lo um ei theuh ro pawh deuhin. Dar thum leh minute 38 a ni a a tam zawkin an ei kam tawh a a then rawn la kal zel bawk a Christmas ruai hreh lamah kan sawi tawh a hetiang hunah hian chaw eikham ah hian haw mai lovin haw mai lovin hei biakin bul hnai dawr kawt vela thut khawm hi tih te hi a nuam lutuk a tiang hi kan haw har thin khawp mai a keini pawh tin kum dangah chuan tun ang hunah hianin kum thar ruai hreh tlaiah hian biakin tualah sawn ktp te pawh cheiin open air concert kan nei thin a kumin erawh kan nei dawn lo a chuvang te pawh chu ni maithei a kim lo deuh hui a hriatna hi a awm tlat mai. Tunah hian ktp documentation a boruak siam thiam ber in hei kohhran hmeichhe hruaitute a zai a zai tir dawn a nih hmel. Tunah hian Darli a ri a, hei kan ei ve tawh ang e. Kum thar hun hman nuam vek ule.